Thaler mun re taka hian mi panau pang pakhat hi mishing kut zung tang hum chungin alo kal kuala chuti lai tak chuan Winham chu Thlalera chuan akara ron thleng ve che in aron kal kual vela mun sang lam te chu pan zelin thalak na na mun nuam tak tak te chu azong zelani niok lem lo om tur chu moi takalak atuma reitok fe anga nu chuan thla chu moi takin ala theita a ti chuan chulai mun chu chuasan le mai tumin ain siama chutia ho atumna konga chuan naupang pakhat hi thingkung hlim hnuaia a tap lai awa hmua Winham chuan chu naupang chu zona te zotin chu naupang chuan kong a bo thu le anu le pa te omna po a hriat lo thu alo hrila ti chuan chu naupang chu tranpui tumin Winham chuan rilru asiam ta a naupang chu kai tho tumin an kaya ma se naupang kut chu alo bal khop mai naupang chu Thaler lampan chuan kal ngalin Winham chu engatan ma tilawang mai hian a oma Winham chuan an kalna lam chu adik lo thu le akar omna lama kal turin tima se naupang chu Thaler lama chuan akal zela Winham chuan azui ve zel bokani kalpa chuan zona te zot zel ma se naupang chuan engtin ma chang lova darkar khat chuang an kal hnuin naupang chuan Winham chu in tur adila Winham chuan atui pai chu pe in chulai hmuna chuan mobile phone signal aom mi lauti a hre chuak zui bok naupang chu ko in an kalna lama chuan let pui le an han tuma ma se naupang chuan lo namin alo du lo na samai ti chuan atlan chet san ta deya hladeu an thlen chuan Winham chu ron nuin atlan bo sanani Winham chuan atui pai zong zong chu alo bo vekani ti hre chuakin akar omna lampana kir le chu atum ta a ma se kongchin a shelovin abo le mai phone la chu a man tlak box si lova zan alo ningal mai bok nen ti chuan tom him na tur azong ta a lungbula chuan zan ria tumin an in tin tua ta a ma se thomak tak tak a hria da wang chuan amu hil theilo ti chuan thom omna lam chu en fia tumin a tho chuak them thema thingkung pakhata bottle loin khai treu chu muin khuar khuruma meiche pakhat zai ri a sheboka Winham chuan han en chiangin a hmaloka chuan khualian tak maya in lo om chu azuk mua chulai kalpo nan chuan leilon lo omin phim khur tak chuan chulai leilona chuan azu chuka in lo oma chuan kal ngalin kongka chu an kika ma se tu man an lo chang lo Winham chu in chunga chuan lutin elinai erong bol lai awa mua phone anem ti zotin kalkong chin te chu azota Elina chuan phone anei lo thu lo shilin eitur chu alo peve a engzona po Winham chuan zot ma se Elina chuan chhana pek reng atum lo Winham chu aril atram lo wang chuan eitur po eilovin tuiringot chu aina Elina chuan Winham eitur a chhopte po chu ai sak vekani chutia zanria anei zo chuan Elina chuan zanriak ve mai turin asoma zing aloni chuan Winham chu ma taka thawin pona chuan awazunga chulai hmun bangvela chuan lemziak mak tak tak mai alo om nualani ti chuan chulai hmun chhuat san atum mek lain a hma zana alu na leilon chu alo bo ta dei maya Elina chu alamu bok nen a camera chu phorin thla an la kuala lemziak mak pui pui po chu a hmu chhuwa bel treu bok ti chuan chulai chu a en kual zela puk tele ramsa ru ro tam tak a hmu bok ti chuan thom hria in an en nak chuan Elina chuan a in chung siam that hi alo tum meka Winham po chuan han pui ve ngalin leilon bo ta dei chu an zot chianga ma se Elina chuan khonge a om a hriat lo thule mi ten a changa an lak bo dei thin thule nakin loka aron om vele tur thu chu a hril maya Winham chuan engtia chulai hmun chu chhuah san tur nge ti zotin Elina chuan leilon chia chu chuana kong om chhun ani thu alo hrila Winham chuan chulai khwar khrum thuk tak mai chu lon chu an tum ta a ma se man ro thatak nen lo chuan han lon chu mai chi ani hau lo tranpui tu kawin a au vak vaka lon chuak theilo chuan aron let le ani a lon chu atumna chuan abal ema wang chuan Elina in athom note suk sak atuma chumi zan chuan Winham chuan thomak tak tak shel in a hriat to hnu ang ati awang chuan awa chhuaka ma se engma awa hmu thei chuang lo atuk alo ni le chuan Winham chuan a omna in vel chu en kwalin bandage le tubo te awa hmua akut chu tuamin tubo po chu lon chuanan man atum ta a
ti chuan lon tuma abe le lai tak chuan mi panau pang o shela in tu emo hian voklu aron the thla a Winham chu ron fu in a lon na atang chuan atla thata tlai lam alo ni chuan Winham po ron har chuakin hliam na tak alo tura akia chuan atubo ken chu alo bur vu mai Elina po ron kalve ngalin tubo chu aron phoi saka ina chuan shroilutin nirei tak chung chu Winham po khumbetin adam lo nge nge ani amut lai chuan suang tu na thalo tak tak anat tor nat ema wang chuan anei na sa in a om na ina chuan mi panau pang om ve tlat ang tia hriat na aneya Elina ipo athatin bi in tanin athi sen chu banga thil zia nan alo hmang ve bok Winham po ron tha chho ve zelin ake chu abai ti a hre chuaka atan chuan tlang panga han lon ngai na a om talo ti chuan pona chua tanpui tu au tumin in chu a chua san le a pona chuan no pang ho chuan athu soi chu an lo ngai pui mo lem lo khop mai Winham chuan hole nge amamo zia tele nun pa ngai nun amamo zia te soima se om zia a om lova Elina la chu zona te han zot ve ma se a chan lo mai ba ka a en kol thei tur thu bak a soi du si lo ti chuan Elina chu kalsan turati in chu ti lai tak chuan mi pano pang then khat chu tlang chhip lama chuan an lo langa Winham chuan tranpui turin an nge na ani po chuan tranpui anin tiam ve maya engrong nge angai nat ber an lo zot le dai mai Winham chuan asen tia changin mi pano pang ho chu an kal bo le ta a dar ka reilo te hnuwa chuan Winham po ni salutuk tan san nan dei hlima omin a wale ta thil om te chu a ena anun hlui chu angai hle ani mi panau pang ho po chu lo kir le in Winham atan chuan shrui hi an ron the thla a Winham po chu lo in tronin mi panau pangin apol ti zok turania an tiri chu a shele a ase alai hol an thlen chuan cholin Winham chuan an awa amma a in po chho chu an tuma ma se a hliam te anat em chuan no pang ho chuan anom tir ta reng mai ni asabok nen Winham avun te chu aron sentron trona chuti lai tak chuan mi panau pang pakhat chuan aron zun khuma midang chuan awai na hrui chu an lo then bok chongmak taka in bia in Winham hlau thong chuan Elina chu tranpui turin a aw chu la Elina po chu ron chuakin no pang ho chu chongmak tak mai hian aron haw ve bok ti chuan no pang ho chuan an oina hrui ken chu thla in Winham chu awai na atang chuan atlata a alu azuk so le a nikoshelovin aom zui ta ni tlai alo ni chuan Winham chu khuma aron hara rang takatan chiat ngal antum ma se thui po pen man lovin atlule ngala Elina in enfia tura alokal chuan chung mi pano pang ho chu Thlalera wak vai no pang intel khom an ni thule Winham chu chulai munami chu ani to thu aron shila chu wang chuan pangai taka om tur le beng cheng to lo turin aron shil chu ti lai tak chuan no pang ho po khwal khurum chunglam chuan ron lang le in Winham chu chil an ron cha khuma Elina eroin in chunga zanri alo e mek thung an aw thom te chu ashilo der tok mai ani Winham po in ti thei anei lo ti in sia in thata ka om ve mai chu aril ruka Elina chuan Winham thom no te chu atretin a chle ti sia in a thing remami thom no thar chu an pe a Elina in mi pathom no tam tak alo nei reng ti an mu chuan Winham po chuan mak ati hle ani chumi nuwa chuan thlai chin lama te han puin mun then khat lai chu thlai chin theina alo om nuala mi panau pang pakhat thil ron pe thla chuan ron ti khai lakin chung athilo the thlak chu Elina chuan rang takin in chung lama chuan ala lut ngala Winham chuan khoyami nge an ni an zo chuan Elina chuan chu tiang apoi mo lo thu alo shil whisky bur khat chu ape a ni te po ral ve zelin Winham chuan aom dan chu aning tak zet to ani aom pui veber Elina chu atrula chau atong ba ka ti ti pa ngai a soi pui theilo wang chuan han vuin Elina chuan arui wangani thu alo shila azu in lai chu alak sak ta dei mai chumi zan chuan no pang ho beng cheng thom chu shela in Elina thu soi ngai pei mo du lovin pona chuan awa chuak le a sei pui chu in ven him na na la in chulai mun vel chu an zong kuala mi panau pang pakhat mei che thuama in thuam awa muwa midang ho chu abul vela chuan lo tlan kualin Winham chu ti buai an lo tuma no pang in chei dang lam chuan Winham chu leya bo thlu in a hmaya ali asaka chongka moi lo tak takin an chong khum boka